Christian Vanram kong zo thu bong som ni pakhat na tin kamumanga chuan thui lote an kalnu chuan chu lui chu an pel ta dewa nima sela an lungai vak lo an lungai lo na in chumi han pel meu chu an ngam mang lo hle mai chumi luya tanga kong chu ashom hle maya an kal thui to awangin a ha po an ha hle to a chuti chuan kong shom awang chuan an lungai hle maya an rilruwa kong thadeu du chungin an kal zela an hmaloka veilam panga chuan hlobet mun na oma a ming chu kongpeng nuam an ti a chumi mun chu avela hung ani a alon lo na turin kailo na oma tin Christian chuan a thian hne na chuan he hlobet mun hi kan kalna kong shul zela om ani chuan ikal mayang myang mole ati a chuti chuan kailon lama chuan an vakala an va en tha a chumi hlobet mun ral le lama chuan kong chu an va muta a kadu thu sam ang tak ani chan be sei lo horo sota so kong nuam tak a ome ikal ang ati a chu kong chu adik lo hlawa min hrai bo mai in engtin nge ni leang be sei chuan ati a Christian chuan bo su e en ta che kong rul zela hian akala ni lom ni ati a chuti chuan be sei chu a thian chuan a thlem thlu a an kal ta a an vakal chuan chumi kong chu nuam an ti em maya an malam chu an han ena mi pakhat an mani ang boka kalve an mu a ming chu rin hova ani Christian te thian du chuan chu mi chuan han kova an kalna kong chu khoya lut nge ani ti an han zota ani chuan wanrama ati a tin Christian chuan khamo ani katireng ani lom ni tuna chuan kan kal dik ti shato ang ati a chuti chuan rin hova chu an ma kala an zui ta zela tin nakina chuan khwalo thim ta a an ma a kalpo chuan hu thei talova an hlo ta a an ma a kalapo chuan kong chu a hu thei lova lekak thuk taka atlulut ta a chu chumi hmun nei tu lal chuan mi lo man na tur le an tlaka an ke som vek na tura asiam reng ani tin Christian te thian dun chuan atla thom chu an shia a engti ziange ni ta le ti inan hna awa nima sela rum ngot lo chu engma chana an shelawa tin beseya chuan khoya nge hei kanom tak le ati a thian pa chu angoi reng maya tin ro alo sura khopui ari a trek te na sa takin na tata a kol a phe a ro chu asur tam tol maya beseya chuan o kan kal na nga ya kan kal tareng lo kha o ati a aruma tunge hemikong hian min hrai bodon ti hre ati a beseya chuan atira po khan khalau deuh reng ani a chu wangin thu po kha ka zo che ani a nima sela ka ain upazok miau si a chuti chuni su sela kha aya fia khan ka han soi mei turanina ale ati a Christian chuan unau pa lungni su khai ka hrai bo chi awang le hetia shom dwara ka siam chi awang hian kalungai em ani sual ti tir che ka du reng wanga hei hi ti kanilove khongai takin min ngai damang che ati a beseya chuan unau pa thamwang takin omro khai ka ngai damang che ithu soipo kha ka ring hil love hei hi kan thatna tur po ani zo ka nge ati a tin Christian chuan hetiang unau thatak ka nei che hi ka valom tak em heta hian ri tak om tur ani lo kirle itumang ati a beseya chuan ani unau pa min masak ti ro khai ati a nilove keima ka masa zo ka nge engpo lo om sela keiman katon masazel ange hei keima awanga kongla chu bo kan ni si a ati a beseya chuan nang chu masalove iril ru abwai hle si a I masak zongin kong kan bo le hlo da ange ati a tin anma ni fuina turin in kalna konga in kalpo khan in ril ru in kong diklam chu hoi ula kirle ra u ti in o an chia a chuti chuan tui hok te na sa takin alo luang duma chu wangin an kirle na tur chu alo om hle maya chu wangin karil ru in kong dika oma kong diklova pen ai chuan kong diklova oma kong dika lu chu harzok em ani ti kalo shita a chuti chungpo chuan kirle zong an tum trala nima sela kong chu athim em awangin tui hoka chuan voi kwa emo voi som emo lai chu an tlu a an thei to pa an be po in chumi zan chuan an lu na kongka kha an thleng thei talova nakin dewa chuan thli up na hmun deuh an va thlenga
chuta chuan khovar ngakin an thuta a nima sila an ha ema wangin an lo mu hil ta a Christian Vanram kongzo thu bungsom ni pani na chumi an muthil na hmun atanga thuilo dewa chuan in lian tak pakhat a oma a hming chu rinhlel na in ani chumi in nei tu chu milian beidonga ani a chumi an mut na hmun po chu ama ram bok ani atuk zinga chuan milian beidonga chu athowa a huan chu afang vela chutia aveina a chuan Christian le beisemu chu azuk mu a tin an hena chuan vinzet mai hian thoro u khoya omnge india karama in lo om ati a anni chuan Vanram zong mi anni a kong an bo ti an shila tin miliana chuan nizana karama in mudle inja awangin kachunga thil in tiswalani chu wangin miron zui turani ati a chuti chuan an ain na satakina chak jok si a ashwai luita a tin an mani po thiam lovin an in shata wangin engma soituran shemang lova tin miliana chuan achuma a ina ashwaia khwar kurum thim tak rim chezet chunga ada ta a chuti chuan nilai ni zinga tangin inrin ni zan thlengin tuifar khat po in lo le cho bar khat po bar lovin an oma tuma hanbe tu tur thian te le mel shate anom heklo chuti chuan ama awanga chutianga lo om an ni si awangin Christian lungai na chu anasale zuala tin miliana chuan nupui aneya ahming chu inring lovi ani chuti chuan an muddonin miliana chuan nupui hena chuan mi pahni achunga thil anti swal awanga khwar khuruma ada thu ashila tin an chunga engtia ti nge tha ang ti azot boka chuti chuan ani chuan mi enge anni a khoya kal tur nge anni ati a tin miliana chuan ashila anupui chuan zinga itho vele na satakin khongai hau lovin voro ati a chuti chuan zinga chuan han thowa tianga kenga an omna lama chuan azuk kalta a azuk mu vele chuan engma an lo ti lo chung po in ui ang leka ngain na sadeu main azuk hawa tin amana na satakin avoneka chhuata chuan ale po let vel theilovin an tluder maya chutia ati zo chuan akal santa a an shom zia te ngai tu a in khap thludera om tur chuan anu chhia ta a chuti chuan Christian te chian dun chu chumini chuan lungai nan room ni leng zak maya azan lea chuan miliana chu anupuin an chanchin alo zot le a tin an ladam cheu ti asha chuan a pasal hna chuan an mania intihlum tura thlem turin atir ta a chuti chuan atuk zinga chuan thin ur tak mel pu hian azuk chuk le a tin ama a awak na wal le thi te chu azuk mu a an hna chuan hemun ata hi chwa zong be sei du ting su indu le nang mani in intihlum mai ro u hetia shom taka nun chu enge in tan thlak hlel em ni ati a nima sila anni chuan chutiang ai chuan chwa thei sham shaman nge na chuti chuan miliana chuan an lam chu a hoya a chiat san waka ti hlum tumin azwana nima sila aphung zol lo chuaka atlu a engma ti na chang reng a shetalova chuti chuan engtia ti tur nge ni ti ngai tu aturin Christian te thian dun chu a ho san le ta a tin akal nu chuan Christian le be se chuan miliana tu soi kha oi tur nge ni oi lo tur ti anin ron dun ta a Christian chuan u nau pa engtin nge kan ti ta kang le tuna kan nun dan hi shom takani a hetianga nun hinge mo thadon thi mai hi ka she theimang ho lo mai karil ru chuan nun ain thi athlang zo kani katan chuan he khwar khurum ai hian thlan chu anuam jok ma in karinge he miliana thu hi kan oi maidon emo chuni ang ati a beise ya chuan kan omdan hi shom zong a shom ngei mai hetianga omkum khwa ai chuan thi chu anuam jok em emang nima sila I han ngai to te riang kan kalna turlal chuan mishing thatsu ati awangin mi tha lo tur ani a tin mani in tha chu khable zual ani chu lo renga po mi tu po mishing thatsu mani in that ani a tu po mani in that chu ataksa le atharau that ani chu changlo po unau pa thlana nuam zo kang te iti mai mai mishing that chin tu te kalna chin shemmun chu I theng hilta emni tu po mi that chuan chatuan nun na anei theilo I han ngai tua le te riang dan zong zong hi he miliana hne na om anilawa midang tam tak po ke mani ang bok hian aman to a ma se an lo chuak le bok chin
milian hi pathian po in athilum mai theima na ani lo le kongte min kal nan theng hilin emo aphung zol te po alo chuak le in engma ti na chang shelovin awm le mai ma na ti pathian khovel siam tu chau lo chuan tu in nge sha ang chutiang hun chu lo om le hlau se chuan ka thei to pin hemi kut ata hi chhuwa ka tumang tun ma a kalo tum talo chu a ka intingot mai ni engpo ni sela unau pa i han tuar le te ri sha mang myang lom taka kan chwa hun zong a om na che kang a tha zong in that em su ang ati a chuti chuan be se thu soi chuan unau pa chu ati thamwang ta hle maya tin tlai lama chuan miliana chu athu pe kan oi nge oi lo ti en turin anom na puk lama chuan azuk kal le a nima sela azuk thlen chuan an lo la nung ta cheu maya an nung chang chau ani to a ril tram le tui hal le awak na awang chuan engma reng an ti thei to lova an thope chang chau ani nima sela nun zong an la nung chuwang chuan miliana chu athin ur em maya kathuin oi lova lo piang hau lo mai ula inta na thazo kang ati a chuti chuan anni hlawin an khura christian a phei chu athidang hiala nima sela alo harle thuaya miliana thu chu oi tur nge oi lo tur ni ang ti in zot le ta a christian chuan zom mai adu le to a nima sela be se chuan unau pa ton malama I hwai senjia te kha ishata lovem ni le setana le thina hlim kora thil I mu zong te poin engma anti thei hau lo chakha thil harsa le shom tam tak isutlang to a tuna hian exam ta em animo nangma aya chaklo na sajok takpo hepu ka hian inena ka oma nangma ang bokin miliana chuan na satakin minhliam ve boxi a chole tuipo ka ngei ve bokasin I han tuar le ri sham ramang myang loilo dor puya khaidia te bom te le thina po I hlau lo zia kha shareng ta che chuwangin itwar sham zo kang ati a chuti chuan khwa lo thim le a milian te nu pa chu an mule ta a tin anupui chuan an mitang te chanchin chu azot le a athupek an zom le zom lo te po azota tin ani chuan misual na satak an ni a an mania inti hlum ai chuan shom tin reng twar po an du zo kani ati a tin anupui chuan chuti chu naktu ka kota ron shwaila mana mi ti hlum ru tele anduru te kha entirla nisari ralma in kathupekin oilo chuan mana inchante kati ang bokin kapot som vekang cheu tiro ati a atu khwa chu alovara miliana chu an hnena azuk kal le a an kota chuan ron shwai chowa anupui ti ang khan amit ha ru te chu entira tin an hnena chuan hengte hi nangmani ang boka vanram zong mi an ni a tuna nangmani ang bok hian karam chunga thil an diswala kapot som vekani nangni po hi chutiang bok chuan ni som chungin ka thilumang cheu inpuk chunga khan zu om to ati a an kal chu avotla zot zela chuti chuan lungai takin chumini engine ni chuan anom ni leng tamaya tin khwa lo thim le chuan miliana le anupui chuan an mut hmuna chuan an mitang ti chanchin bok chu an soi le ta a miliana chuan na sataka awak po a an thilo chu mak an ti hle maya tin anupui chuan mi tu emo an ma ni chandam turin alokal an be sei ani ange kati ani lo vek le kong khar hon na hi an lo kol ru reng anga chwa thei an be sei hi alo ni reng ang ti alo om hle ani ati a tin miliana chuan anupui hne na chuan chutiang ni in ring mo chuti chu naktu zinga an ma ni kadap velange ati a christiana te chandun chu in riniza na tang chuan an tong trai chanta a khovar lek thlengin an tong traya tin khovar malokin thophang tak chung hian christiana chuan du a om thei tur hetia puk rim chhezeta kala om reng mai chu kawa a tak em kakor ipte ya hian kong khar hon na kani reng asin aming chu thutiam ani chu chuan he ina kong khar zong hi a hon vek thein ka ring ani ati a be se ya chuan chu thil tha ani chu una pa han phorte ati a tin christiana chuan han phor chuaka pu kong khar chu han hong china sam takin a hong thei tamaya tin an chandun chuan an chuak ta a tin pon lamber kong khar chu an han tile a an hong thei ta a chumi zo chuan thir kong khar chu an bathlenga chu hon nge tur ni a chumi chu a hon asakher maya nima sela chu po chu an hong thei ta renga tin
kot hon na kong khar chu an hong le a nima sila chu kong khar an hon ve le chuan na satakin arivaka chumi thoma chuan miliana chu alo hara an ma ni tur chuan manmo takin alo thova nima sila chu ti lai tak chuan phungzol kha alo chuak hlova a thei talova chuti chuan an ni chu an kal ta zela lal kal kong chu an zuk bo le ta a chuti chuan miliana ram lo chin ani to awangin thamwang takin an kal ta a khoi takin min lo like sakla tin min lo subscribe sun zom sak zel bokla chumai pa ka min lo share sak phe chuanin kalom hleang kani mole ma zong mangtha mutui vek ule bye bye